ole ngai thatu te ama sain chi bai le ve kule thawnthu kalau da nun bera khan Lalfanu Hase hime-i chanchin ngaihnawm em mai kha kan soi ani a tuna hian a chunjom na kha karon soi chunjom le duna ala ngaihnawm zual em duna chuwangin invain uluk deuhin in lo ngai thale theu dun nia anu shon chuan Lalfanu Hase hime-i chu ti chia tumin a thei top chua ma se ala hloring thei chuang lawa chuwang chuan a thina rim em maya englai mai po chuan Lalfanu Hase hime-i ti chia dan tur chu ala ngai tua zui char reng thawani nikha chu Lalfanu Hase hime-i te na chuan thu thon keng tu hi aron kal le ta a tono yari hne na chuan tun tuma hi chuan emperor hne na chang chau po ni tu lovin Japan rampum puya mi puite hne na changin ngen na thu thon karon keng ani ti in a han soya tono yari a chuan invite an chuan engthil nge ka ti sak thiang cheu min han shil ta che alo ti vata thu thon keng tu chuan tuna hian kan emperor ro pui tak mai chu na sa takin adam lova alo dam chat le theina turatan chuan kan ram chunga har satna kan to mek kan thlai te na sa taka an chia hi ti thata alo om le a mi pui ten ei tur te nyang nar taka kan nei le angai ani chumi turatan chuan khopui le trek te ruwa na sa taka sur te le lui pui te an ne na changa khongai na an ngai dam na kan don angai do na chutiang alo ni chau chuan kan ram chunga hian ruwa tui te alo om le ve le chuan kan thlai te an lo thale anga ei tur te nyang nara kan nei le huna chau chuan kan emperor hi alo dam chuak le thei don ani ati a tono yari a chuan ole animo chu thilpoi mo tak mai ani chu ma che engtin nge ke hian ka chan pui thei ta kang cheu min han shil te angai na ka van shi thiam lo em ve o alo ti a thu thon keng tu chuan tonu yari hne na chuan Lalfanu Hase hime-i hi la thu cham thiam tak mai ni ti kan wa in kan shia a chuwang chuan ani hian trek le khopui te ruwa le lui pui te hne na chung trai na la thu cham moi tak mai min phwa sak the ni chuan an ri ru te hne in alo omanga an ni chuan min khongaya min ngai dam huna chuan kan ram chunga thlai ra te an chia ta wanga har satna na men lo kan to hi ti kianin alo omanga chuti huna chuan kan emperor po hi alungai na changa lo zalenin a hrisel na te alo thale thei do na ni ti in tonu yari hne na chuan a soi le ta ni chu thu chu a han ria ve le chuan tonu yari a chuan Lalfanu Hase hime-i lam chu hoin engtin nge ni dun ka Lalfanu Hase hime-i ti in a han rona Lalfanu Hase hime-i chuan kapa hei hi mo phurna ro pui tak mai ni hi chuwang chuan ka thei to pachua tur ani lom kan emperor ro pui tak mai alo dam that le theina turatan le kan ramina har satna kan to mek te chin fel alo ni theina turatan chuan ka thei to chua kain huwa me ma che hun engemaw chen kamamo dona min lo ngak ri thengem a han ti a thu thon keng tu chuan ole te reng mai idu chen hun chu hi mang do nia in pe huna min lo shil mayang che ati a chutiang anga anin thla vel nuwa chuan thu thon keng tu po chu Lalfanu Hase hime-i laka be zeina nei tak chung chuan lim takin a hong ve le ta ni chutia achunga mo phurna lian tak mai alo in nga ta ka wang chuan Lalfanu Hase hime-i chu na sa takin a pindana chuan ai ngai tua chara anu in a boral ma a thu a shil zung te chu a han ngai tua le ta hun rei tak mai aril ru chor binga ai ngai tua char nuwa chuan anu in a boral dona a fuina thu te chu a ngai tua na chuan an lo lang le ta a mangai na le in sha thiam ton na te do the na te kan nu na apoi mo sia te
mi tu po hi in mangai le in za ton taka kan oma apoi mo zia asoi te chu arilwa chuan arun lang ta wara hun har sa le hun khirtak ato huna po thil engkim mai chu do thei tak le mangai na ne na machun azirani pho chuan thil engkim mai chu siam thatin alo le do na ni tia a hril te chu arilwa chuan arun ri thar le ta a ti chuan Lalfanu Hase hime-i chuan ti dan tur angai tua chuak ta a lekha puan le pen lai in chuta chuan la thu cham chu a han ziak tan ta a ti chuan ram hnuaya akala ram hnuaya thlifim thu heu hnuaya chuan a han dinga arilu chu sorbing in a hanin ngai tua wangwanga ti chuan trek le khopui te ruwa le luipui thinrim te haure na tura la thu cham thatak cham chua dan tur chu angai tua chuak ta a ti chuan anin lama chuan phur takin alet le a ina khen vele chuan a lekha puan chu lagin la thu cham chu aziak tamul mul maya a pe fel nuwa chuan lui pakhat kianga chuan akala chuta chuan mipui hote po abula chuan an local khom ve boka Lalfanu Hase hime chuan akut pahnih chu suyin ami chu a han chinga ti chuan la thu cham azia chua sa te chu a han soi chuak ta a chu chuan khopui le trek te ruwa le luipui te chu atilung oi ta a an thinrim na te chu ti rein alo oma ruwa na sa taka chu reng mai te chu alo han ve ta a chu tia ruwa a han fel hnuwa chuan luipui na sa taka lian te po chu alo kam zui ve ta ngal boka thlai tam tak mai tui lian na sa takin ati chia te chu ni rei lo te hnuwa chuan siam tharin an lo om le ta a chuta chuan lalpo chu alo hlim ve le toin anat na te po chu zoi zoi in alo dam tha ve le ta ni emperor chu alo tha chua le hnuwa chuan a khuma tang chuan alo tho chuaka Lalfanu Hase hime chu lalina chuan kal turin achoma chuta chuan an lalram chunga mipui tam tak te pu an local khoma emperor chuan Lalfanu Hase hime le mipui local khom ho ma chuan heti hian asui ta a Lalfanu Hase hime ithil ti ro pui tak mai wang hian choi moina lan ve che kadua tuna hian kan lalram chunga ni na ro pui le lu mai lieutenant general ni na kapidon che ni he ithil ti ro pui tak mai wang hian he ni na hi nang hian ipu hle in ka ria a chuan nang ang mi special le talen nei thalutuk mai kan ram chaban ramin kan nei che hi lom om ka ti in ka chuang tak zet che ni ati a mi pui ho zong zong te po chuan Lalfanu Hase hime chu na sa taka lo lom puin an lo choi moi tlang hloma chu tiang ang choi moi na ro pui chung chuang tak mai a han dong ta chu Lalfanu Hase hime po chuan lom omati in phulo a intiviau hle bokani anjinga chuan Lalfanu Hase hime I lompui ve theimi alo tu mi pakhat a oma chu tu dang ni lovin anushun terute inge mai kha ani a chutiang tak maya choi moina ropui tak mai adona wang chuan ama jong ai po khan Lalfanu Hase hime I ai chingna chu alo so sang na sa zwal to hle ani nikha chu tono yari chuan anupui terute le Lalfanu Hase hime chu anhe na kal tur chuan akowa anhe na chuan emperorin thilpui mo tak mai ti tura ming kawa wangin hun engemaw chen kan in hi ka chua chan ri angai duna ka omlo chung chuan in pan hi hian thataka lo in engkol ton turing ka du chewa chupa ka chuan ka mo phurna zong zong te hi in kuta kada vek duna kan ram le mi pui te hi thataka lo engkol turing ka du chewa kar khat vel ka chaming ka ringa kalau le ma chuan ka thu cha cheu hi thataka lo zom turin ka be se chewani ati a Lalfanu Hase hime chuan ole kapa te reng mai ke ni chu min ngai twa du chu
iti tur te chu thata kawati itum jok don nia luang takin kalang che alo ti a ti chuan tono yari chu emperor motor chuan anina tang chuan akal chuak ta ni terute chuan chu hunrem chang chu bopel alo tum lo hle maya ti chuan chia hlo pakhat katoda chu akawa katoda Lalfanu Hase hime hi hibari tlanga shuai turing kadu che ni ti in a han shila katuda chuan terute hena chuan mase hibari tlang chu kanram chunga pu mun hla ber mai ani chi a chulai muna chuan mi tu ma andam khuchuak thengai lawachin alo ti a terute chuan chu wang tak chuan alum chulai muna kher chuan shuai tur che in kati reng che ni kan mi mol nui chuan zui tur che a kati ne chuan thu oi takin azui le mayang che chulai muna chuan idanga ti chuan ikal san ngal wang don nia chuan helai muna hian voi khat ma ronin lan le to ngai chuang che ati a katoda chuan ma che lanu tia a han choi vele chuan terute chuan athu choi lai chu lopot chatin kathu choyang chuan itilawani chuan ilalnu kanyangin kaduang takin shemna ichunga hian kalek the ni ti hi nang hian ishe chiang leang chu chuwang chuan ka choyang chuan ti mai ro ani lo chuan nang ma le ichung te chunga thil thalo ra phlak tak mai ka thlen tir don ani ti in alo wawa chutia achung ti me ming lama a han vota ka chuan katoda chuan alo nial ngam talawa ti chuan terute I duanga ti tur chuan ain tiam ta a chumi to ka chuan katoda chuan Lalfanu Hase hime chu hibari tlanga chuan ashwai ta ni hibari tlang an thlen nuwa chuan Lalfanu Hase hime chuan katoda hnena chuan katoda enga tingi helai muna hian min shuaya ti in a han zota katoda chuan Lalfanu du tak helai muna shuai tur chi a min tir tu hi inushon terute I ani a ani chuan helai mun kan thlen huna kalsan ngal tur che in min shilani ma se ke chuan a chuyang chuan kati don lawa ka kalsan don mi a lo che ni ti in a lo changa Lalfanu Hase hime chuan katoda nilove helai muna kajuala ithi ve kher angai hleinem ke chu min ngai twa du chu chuwang chuan ichung te hne na let le jok tu ring kadu che ni ke chu isha tangin ke ma pu kain veng zolu tu kalum chu ba ka chuan mangai na le inza ton na te ngil nei na le khungai na lom na chang hriat na te hi kanuna thil om reng an ni awangin heng thil te hian kanuna thil mak arun thlen tir fo thina tuna pu hian chung thil te chuan min veng him le nge in ka ring chuwang chuan ka thi hlau lo la ngai tha takin min le chan jok ro alo ti a katoda chuan chu ka hria lum nang chuan trek le khopui te ruwa le luipui thinrim te po iti dai theya chuwang chuan he imi zia thatak mai hian he ram hnuai cheng tharau po hi tilung oin he hmuna tang hian him takin alo chhuat tir le nge che po in ka ring chumi ni wang chuan ka kalsan theibik chuang lo che ni ke po hian ilaka mo phurna ka nei ve thawalom inu thu kha ka hniala ka ti du lawani chuan inu chuan ilaka ril ru thalo tak mai apu ring awangin ilaka ruwa man na thalo jok dang te ala siam le tho don ti ka hria da wangin athu o yangin ka ummai chawani helai mun fian rial tak maya hian inushon bedan tur chu kan ngai to adun jok don nia alo ti a Lalfanu Hase hime chuan nilove lalnu chu kan ti na kher angai hleinem ani chu lalnu thatak ani lum ani chuan min I chik em awangin kalaka rilru tha apu theilo mai jo kani chu ba ka chuan a choi anga itilawani chuan midang te po in
keima wangin an lo tur pha mayang ti ka hlawa chu wangin ke chu min ngai tua lo la helai hmun atang hian min kalzanin le zuk ru he ram hnuai cheng thlarau hian kanunna min zuwa saka kan rama rel tu kalani don ani chuan kapa in helai hmuna hian min la ron zong mu vele mayang chuwang chuan nang chuan min hosan zuk ru alo ti vele tlata ma chi chutiang chuan Lalfanu Hase hime chuan ho turin thlem chia ma chi katuda chuan a hosan du bik talawa chulai hmuna chuan anupui hruai vele zokin an pathuma an chena turatan chuan buk asata a chulai hmuna chuan Lalfanu Hase hime itinen chuan an cheng hota ni chuti lai chuan an in lama ve thung chuan tunu yari po chu alo let vele to a an in a thlen ruwa chuan Lalfanu Hase hime I a lawani ti chu a hre chuak ta ngala chu thu chuan a chungin alungai em a Lalfanu nei chun Hase hime I zong tur chuan a chipai te ruain a kal chuak ta ngala ma chi hun rei tak an zon hnuwa po chuan an ram chung khoila ya ma chuan Lalfanu Hase hime I mu tur chu alo reng si lawani nikhat chu tonu yari hna chuan emperor hna changin thuthon keng tu hi aron kal le ta a tonu yari hna chuan emperor ngei po chuan Lalfanu Hase hime I zong turin sipai tam takte athir chhuwa thu te ma se tu ma chuan Lalfanu Hase hime I an zon mu lo thu te an beidon vek to thu te aron shilta a chu chuan tonu yari chu atlungai zwal he maya ma chi ala beidong du chuang lawa lal thu thon keng tu hna chuan keima nge yin ka fanu chu ka jong nge do na ni tu na po hian koi hmuna po che ka fanu chu ala dam nge yin ka ring chu wangin ka fanu chuan ram hnuai te angai na em a ram hnuai khoila ya emo ala nge yin ka ring tlatani chu wang chuan ram hnuai ril ber thleng puin ka fanu zong tur chuan ka kal zel do na ni ka zon hu ma lo chuan ka beidon san mi alawang ati tatlata emperor hna changa thu thon ron keng tu chuan tonu yari hna chuan ma che tu nang thleng hi chuan Lalfanu chu ram hnuaya ama chawin adam zo to ing ka ring lawani athi to nge ing ka ring alo ti ve a ma che tonu yari chuan ka fanu hi ka hre chiang em a ke a ya hre chiang jok tu ma inom lawang ka fanu chu miril ruthiang hlim le ngil nei tak mai midang te chunga lomna le zana lantir reng thin mi ani wangin ram hnuaya po ram hnuai cheng thlarau chu ani chuan atilom le thenge ing ka ring chu wangin tuna hian aladam nge yang ti hi ka ring tlatani tuna hian ka fanu jong tur chuan ram hnuai lama chuan ka kal chuak le don ani alo ti ve le a lal thu thon keng tu chuan ma chi enga tinge Lalfanu chu aladamani irin si chuan ama puin helai hmuna hian alo kir vele mai lawang ti in alo zota tonu yari chuan helai hmuna lo le thelo chan thatak ane nge ani ka ring chu ama ka zon hu huna keman ka zot mai do na lom nak tu zinga khuwa awar vele ka fanu jong tur chuan kankal chuak le ngalang alo ti a emperor hna changa thu thon keng tu chuan ole a tha lom alo ti ve a tono yari chuan ma che he hi thuru kani a midang tu mai in an hriat ve ka du mi alawania o chu wangin tu hne na ma ka thil ti tum chung chang hi in lo soi chuak turani lo ati a ti chuan chumi tu zinga chuan tono yari chu Lalfanu Hase hime I zong tur chuan a ina chang chuan akal chuak le ta ni chu anupui zwal tak mai teru te po chuan a hre ve mi alawa tono yari a ina changa akal chualai chuan
ani chu akhuma tui takin alo lamu hilani ina changa akal chua nuwa chuan tunu yari chu anla ram chunga ram hnuai mun sang sanga te chuan akal kwal ta a kar khatlai mai azon nuwa po chuan afanu nu ma om reng reng po mu alani lawa ma che abe dong du chuang mi alawa engti kong zong po yin afanu hase hime chu zon hu nge chu atum ru bur mai ni kar thum zet mai ram hnuai mun sang sanga awa kwal nuwa chuan atopa chuan tunu yari chuan hibari tlang chu athleng ta hlol maya chulai mun athen chuan lui pakhat chu muin chuda chuan chol zok atuma tui in tuma akun lai tak chuan afanu hase hime in rimoi atum ri ni om tak mai chu a she fu ta a phur min rimoi ri a siana lam chu apan ta ngal wata hase hime ti in a au pa zel boka lalfanu hase hime bo chuan apa ina kauri chu aum na hmuna chang chuan alo sheve a lalfanu hase hime bo chuan kapa ti in alo outlet ve boka ti chuan an pahni chuan in muin lim takin aning kwa dun ta vong vonga tunu yari chuan afanu hase hime hena chuan kafanu du tak ilauladam rengang ti hi ka ring reng ani kan ram chunga muntina ka jong to che chin zon lo na mun reng reng che ka nei lawani helai huna ilo reng mai ni hi I thaim ka fanu ka mule che chu ka van lom takem atimol mola chu ti lai chuan in chunga tang chuan ka tu da po chu local chuak ve in lalfanu hase hime nen chuan tono yari hena chuan terute in lalfanu hase hime I ti rum tuma ruwa manna asiam dan jong jong te chu abula tangin awain an han shilve ta veka chu thu chu a han sha chuan tunu yari chu a thin rim ta hle maya engtin nge chu tiang em chuan a chwal the jok le achunga mangai na le ngil ne na ril ro pureng tu afanu fel tak chunga engtin nge I signal le huana khatil ru englai mai poa apu reng the mai jok le ani ang me chia hi kanjinga ve reng tlak po ani love chu wang chuan ka fanu chunga hetiang thil rap thlak tak mai alo ruwa manawang hian kan rama chang hian no chua ani nge don ani ati a ti chuan an vai chuan anina chuan an hong ta a anina an le vele chuan tunu yari chuan alo suilo ka nge chuan terute chu lalina changa no chua mai ba ka chuan an ram japan rama po chuan aum ve rem ti to lovin an rama chang chuan an no chuak ta ni ti chuan hunte local zelin lalfanu hase hime po chu nula puitling tak mai alo ni ve to a apa alo upatak nuwa chuan apa lal thuthleng chu ro chunin an ram mi te na chuan ro ajel ta a dikna le mangai na te inza ton na te le do the na te an ram mi pui te na chuan lan ti rin an mani po chu ajir tir pa ve zel boka an ram chu ram ro pui tak mai alo ni ta zela lalnu hase hime I ro re na noya chuan an ram chu achang duangin mitin chu an himtlang hle bokani ole tuna thawnthu kan ngai thlak ta ka chang khan midang te I chik thatlo zia kan wain kan sitlang cheu ome midang te I chika an chunga ril ru thalo tak mai kan pudreng hian an mani ni lovin ke mani jok hi kanin ti chezel ani ti hi shia ila chu wang chuan ke ni chu terute angkha ni lovin lalfanu hase hime anga ril ru thiang hlim le ngil nei midang te mangai na le za na lan tir thin tu ni kan wain kan tum cheu don nia ole tuna chuan bible chang kalo chiar le lukange thu fin te bung thum chang sum thum pathum na changa thum nga na thu hi lalpa an chia chu mi chuak swal ina a oma mi fel te chen na ero chu mala asom thin mi mu si tu te chu a mu si thina in ngai tlom te ero chu khongai na a pe thin
mi fing chuan ro puina an ro chunganga mi ate kaisan na ero chu mual phona ani ang lalpa an chia dong tu ni lova amal somna dong tu ni jok turin ni tin lalpa thia thinung thiang hlim tak adu jong ril ru puchungin kan ni tin nun te manzel kan tum cheu don nia in vain mutui mangtha le vekule